Awle, tun tumah chuan Champhai District kum 2025, 2026 Financial Year chhungin HIV positive mi sawmriat kai thar hmuh chhuah a ni a. Kei hi doctor leh mithiam pharmacy lama title nei ka ni lo a, mahse awareness a ni tih min hriatsak ta ula a tha awm e. Tunah Champhai District AIDS Prevention Control Committee, DAPCC, report a ni a, hei hi red ribbon a rin tlak a, a source thlap a ni. Kan hriat thar atan kan hriat nawn fo atana ka duh chu he kan chenna khawvel hi a chhe tawh em em a, khawvel ina a ken tel thihna te natna te hian thla a zar fo thin a, lungngaihna te Ṭahna te, buaina te a inmung chho mup mup a ni a, ram ṭhenawm khawvengah thihna thil thleng duhawm lo tak tak te Kristian ramah a thleng chho mup mup a ni a, chunglai karah kumin 2026 nikum 2025 HIV natna hrik hlauhawm tak mai positive mi sawmriat lai mai kai thar hmuh chhuah a ni leh a. Heng natna hrik duhawm lo mihring te nunna min pawt tawi thei te hi kan sim thei lo a nih pawhin a inven dan mithiam ten nasa takin hma an la mek a an sawi a thisen test a thlawnin treatment therapy tih te khawiah nge chungte chu kan lak thei ang kan inven thei ang tih kan hriat thar atan. Rawn content chhan a ni. Champhai district bikah ka rawn tarlang a ni a, inven theihna thisen test na hmun hrang hrang te chu Champhai district hospital veng sangah te a ni a, counselling leh testing an kalpui mek a ni. Vanduaina avanga kai i lo nih hlauh chuan HIV positive ARD damdawi ei dan tur an lo hrilh ang che a thlawn vekin. Pahnihnaah chuan Urban Primary Health Centre Bethel leh Vengthar inrina thawhtan ni atanga zirtawp ni thleng an hawng thin a, zing dar kua leh a chanve atangin an hawng tan a, tlai lam dar thum thleng an hawng thin a ni. Champhai District chungah hmun hla deuh Aizawl Road lampanga awm kan nih chuan Khawzawl District Community Health Centre CHC a thlawhna in test theihna a awm ve bawk a ni tilai te pawh kha hre thar ta ila tha awm e Champhai District a emergency a thisen test ngai kan lo awm palh a nih chuan pharmacy hrang hrang te leh ahh district hospital kan lo hlat a nih pawhin private lab leh clinic hrang hrangah te pan mai ila. New Champhai Zotlang Road Med Aim Hospital ah te pawh khuan thisen khu a test reng thei a darkar khat vel nghah a ngai a ni mai a a khat tawk a in test fo hi a tha a ni tilai te pawh kha a hre thar ta ila tha awm e HIV laka inven dan kan hriat thar atan awareness ka ti tawh kha. Pakhatnaah hian mipa hmeichhiatna condom hman uar a pawimawh. Mipa ten kan hriat thar a ngai. HIV mai bakah natna dang STI an tih maw sexually transmitted infection lakah a veng thei a ni. HIV hrik mai ni lovin natna hrang hrang. Tichuan. Kha kha condom hman thatna a ni a, mipa ten kan uar thar pawimawh hle mai. Pahnihna hriau in hman tawm loh hram hram tur a ni. Hriau hman tawh hnu chu hman nawn loh hram hram tum ila a tha awm e. Kan nunna i nunna a pawtsei thei tih hria in a man a to lo a, hriau thar kan hman fo hian kan nunna kan pawtsei thei a lo nih reng chu. Tichuan vanduaina avangin nu in a lo positive palh a nih pawhin ART damdawi ei that a pawimawh a, ART a ei that phawt chuan nausenin a kai lo thei a ni. Dam tha pangai him ni a inngai te pawn a khat tawka test hi kan neih fo kan pal tlang fo a pawimawh awm e. Tunah hian Champhai district ah mi sawmriat in HIV positive kan kawl mek kan nei a ni a, positive mek ten kan hriat reng atana ka duh pakhat chu midang te kai tir ve kher a ngai lo tih hi a ni. ART te hriau thar hlak hman hram hram te. Mipat hmeichhiatna lamah i fihlim theih lo a nih pawhin condom lei zak suh tih hi a ni. Hmang hram hram thin ang che. Counselling leh test. Kalpui tha la, zawm la. Tichuan, midangte tan malsawmna i lo ni mai dawn a ni. Tichuan, a tawp berah chuan Champhai District AIDS Prevention Control Committee report in a tarlan danin, mi sawmriatin HIV hrik an kai mek, an positive mek a ni a. Mipa hmeichhiatna atangin mi sawmruk pahnihin an kai a, hriau inhman tawm leh thianghlim lo atangin mi 11 in an kai bawk a. Tichuan mahni anpui inkawp same sex relationship kan tih kha maw atangin mi pahnih a mak thin khawp mai heng mite hian an lo awm ve zel a nu atangin nausenah pakhat hriat loh van duaina avanga kai te mi pali lai mai an ni leh a tichuan an vaiin sawmriat an ni a tawh ber atan chuan hring nunah hian harsatna hmabak hmachhawp kan nei theuh tih hi hre thar leh ta ila. Eng natna emaw talin hring nunah harsatna kan tawk theuh dawn. HIV positive a nih avangin endawng mai suh. Chakna, beiseina an neih theih nan tanpui an ngaihna zawnah hlau lovin tanpui thin ang che. Chu chu Pathian duh zawng a ni. Thawnkhat Petera Bungli Changriatah chuan heti hian a inziak a, Eng dang zawng aiin inhmangaih tawn uar rawh u. Hmangaihna insual tam tak a khuh si thin a, a ti a ni. A dik khawp mai, a pawimawh bawk a ni. Mi chhumchhia te, daikil kar kawma mi te, ruihhlo bawia tang mek kan u leh nau te hian min beisei a ni. Kan hmangaih hi an phu a ni. Khati zawng kha a ni e.